Awmuan chhan a, awmuan chhan a in tha tak mai a nei a, hei hi in hi a bik takin ama mi mite tana ahh thingtlang i ti mai maw Zokhua atanga thiante ho lo kal te thlen in nei lo ho kha chung ho tana sak a nia tichuan automatical vekin a siam a, eng pawh ni se wifi a awm a tv khum tha tak mai a awm a chu chu a ramgar tiin hei in hi a hming a phuah a ni tichuan a wifi pawh engkim mai a a ti a tichuan hei hi khual thlenna tur a nia zainah hianin an hawng dawn a eh kan han hawng ang a mi ten maw hemi chhung an lo luh in hei an hahdam sawi sawi theih nan a eng lutuk lo em aw tih te kan tia a eng lutuk kha chuan mite kha hei an hah dam lo palh ang tih te kha a rilruah khan a awm ve bawk a ale zainah hian kan han hawng dawn nia tawngtaina kan nei nge aw. Chatuan hmangaihna min hmangaihtu kan Pathian duh tak van ropui a mi Pu Muansana Malisawma mite tan he a ramkar a sak ngei mai ama inah nuam tak maiin a chhungte siam vek a chungte chu mi harsa zawk te tin Aizawl a lo kal a thlenna tur nei lo ten he in hi Hlim leh lawm tak mai an lo thlen theihna tura buat se nia. Khawngaih takin a tum te i hlawhtling sak la. Pathian thuina sawi tawh ang ngei mai mihring hian ruahmanna te chu kan nei thin a, a ke pen chu Lalpan a hruai thin tih ang khan khawngaih takin he inchhunga lo lut tur zawng zawng te, he a ramgar riahbuka lo lut tur zawng zawng te malsawm la, a neitu ngei pawh hi malsawm bawk ang che. Tunah hian kan hawng dawn a. Kan thil tih kan program ah te, kan cake zeina turah te pawh ni se, kan thil tihna tur kawng engkimah nangin min veng min awmpui ang che. He huna he huna lo tel zawng zawng te pawh i tharin mal min sawm bawk la. He intlawm tak mai midang tana a ramgar a nih ngei theihna turin i khawngaihna khawngaih leh chhawn i khawngaihna sang ber dil Lal Isua Krista hming kan tawngtai e. Amen. Hawng e. Thisenah chuan kan inthunzawm miah lo a ni. Amaherawh chu thisenah kan inthunzawm lo nain tih keimahni ah hian promise kan nei ve a ni chu. Rawngbawla ka chhuah, rawngbawla ka chhuah hian ih ka sawi deuh mai ang a, pheikhawk mawi deuh mai hi min pe a, smart shoe ka phu lo. Tichuan coat suit hi min pe bawk a, min leisak bawk a, a dang nen thil ka mamawh min elo. Tichuan rawngbawlin missionary in ka kal chhuak a tah chuan ka smart shoe kha tih sawi tawp mai ila, khual len nan te, mawhmula lim nan mai mai te emaw ka hmang ngai lo ni chu maw. Tiang chuanin ka awm a tawpah chuan ka smart shoe kha a lo tliak ta ni chu ka phu tep tawh a, ih mahni ah zawk ka thiam ka phu ang a tia mahse ka phu hman ta lo a, hela sailu danah ka tum ka ring a, tah chuanin pheikhawk te eng emaw i rawn hawn a tur thil chi kim kha i tawh chhang a ni chuan thil mai ka tia chu mai bakah ka nau ni India ni chu ka tha muang ve em em mai a ti a tia hei hmana kan pa kan rawn hawn kha nia mah chuan chu nutei te ho nen hian inbuaipui te awmna zawng chiah hianin scheme bak lian pui kan siam a tah chuanin kan lut thin a mahse awlmi khan Ka mamawh piang ka hi a hnenah hi chuan ka sawi ngai miah lo a, mahse sawi chhun ka nei hi chuan min tihsak leh nghal. Ka mamawh hi ka sawi thlawt tawh a, mahse a mahni a rawn hre a rawn hre nghal mai tih chu vawi chiah ka mamawh ka sawi tawh lo, rawn sawi lo tih chuan a kum a kum rawn sawi lo tih chuan a khat chiah rawn sawi ziah in an dawn a, chu chu kan dawn a phei chu zawng zawng a min tihsak ve a ni chu. Ka lawm khawp mai. A lo thawh rah kan hmu a, chuanin hei midang tan te pawh Malisawm atangin a luang liam nasa em em a, unau thar te ni pe a hei a hawltu a ding a, unau aia thian hlu zawk an awm thei thu te min hrilh a, chutiang chuanin Lalpa Davida te pawh Jonathana chuanin a nunna a hmangaih ang chiahin Davida a hmangaih ni tih te Bible in min hrilh a. Thian zaho rawngbawlpui te heng an lo thawn khawm a, zaninah hianin Lalpa nangin ropuina te nangin chawimawina te lo chang la, heng ang program zawng zawng hi nangin min hriatpui la, hei in pawh hi Lalpa midang tana malsawmna te a lo nih theihna turin kan rawn dil a, khawngaih takin Pu Muanchhana pawh ei leh bar zawnna te nangin a let tam takin malsawmin awm pui la, hriatna te finna te nangin han pe zel a, rethei zawk, suanchham zawk, harsa zawk te tana luang zel thei turin, luang liam zel thei turin nangin Lalpa thinlungah te thu sawi la, zelin a midang tan malsawm an turin tharin an sawi sawi zel bawk ang che. Min chhan dam tui pa Isua hming kan dil che. Amen. Hei hi ka siam nasa ber bul ber chu i hemi cancer hospital te a hmasa berah chuan ka hrian te ka sipai pui te i zo khaw lama awm te ho te thilna tur nei lo te mang ang ve tak tak ten tam thin a chung tan chuan ka plan deuh berah chuan chumi hnuah rilru a rawn lut zel a cancer hospital bul hnai kan ni a tah chuan an tan pawh hian concession ka siam nghal a ni hei chu FB ah pawh ka post tawh tho a hei social media ah pawh tah pawh chuan concession siam nghalin ka dah a ni. Damlo bik te tan chuan chutah ka la ngaihtuah ngei ber te chu hei i darding ate hi ka thei hmel ngai lo ka rilru ah hian ka vawng reng thin a, an ni ho te Obia ho te leh kan kohhran thuhriltu tam tak te Zempawka te rawn thleng a laklawh thil ah te cham ngai riah ngai te an awm chuan hetah hian a tan bik hian a free in an rawn riak theiin a rawn cheng thei a ni tih kha eirawngbawlna awm a. Hei engtin mahni in bawh thei nghal chuan a duh chuanin tikhan i pawnah pawh i theih ti vek khan ka mi rilru pu khan he thil hi ka siam a ni a chu i a hmingah pawh hianin a vairama awm tham tih takah chuan a hmingah pawh hian a ramgarh tih hi a mizo tawng tawp te a sap tawng tawp ai hianin a ril deuh em aw tawng hi lo upa ve deuh bawk a vai tawng hi chu i tunhma An ngaihtuah hianin chuvang chuan a hahdam thlak bik, a hming te a ngaihnawm bikin a hahdam thlak bik riauin a hriat a. Homestay han tih tawp te hi chu i a hlut loh eng nge niang i a ril lo deuh em tih te kan ngaihtuah kan ngaihtuah Mizo tawngin chawlhna in han tih tawp mai te rescue eng nge niang hotel han tih tawp mai te a mawi lo te tawpah chuanin i a ram ghar tih chuanin hahdam taka chawlhna i thlamuang taka i rilru in eng nge niang zuk hahdama zuk chawl hahdama chuanin i tah chuanin i. Nge a chhungte thil engkim mai kha hahdam ruih bik hian a lang avanga a hnungah pawh a rang rak tiin kan ti ta a, kan vuah a, kan kan thiante ho te sipai te pawn an lo hriat thiam theihna atan an ni pawn hei vai tawng ang hre sa tur te ania vangin wifi thlengin a hnungah pawh a rang rak tiin ka tep a, chuan lo thleng army lo thleng te pawn awm thei a, army lo thleng te pawn Ka army number password a te ngan da a hei chu ka nau a nih hi ka u a nih hi a hei chu tiang an hriat thiam thei zel nang khanin a password thleng ka siam vek bawk a ni chu ka darding a hawk te leh kan kohhran hrim hrim mi tu pawh chu fil tur te rawn kal a ka lak luah riak dawn ang chuan phone theih ka nia mi rawn phone a ka number ah a ruakin I chu chu rawn thleng tur an awm a tih khan chuanin tumah khan mi rawn phone theih lo ula an tan helaiah hian a thawnin englai pawn kohhran mi leh sap tan ka ka rem ti a ni. A thawnin an awm thei vek a ni. Le zawng e che. Le Ramgarh hmingin e kan ka te. Family ka nau ania hei hi Lucilai leh Joshua ka te a ni Ding lawk ang khi.